tu nọ chuan kan cabinet minister thim lamina kan nei thin pilorin pui kan lo so manga chimi ma chuan toy te in pirin pui hi ni tina om dan le an tho dan toy te in ka ngai pui mo de soi ka ruwa aha khopa ama hi officer hi athasin hima chu bang chuan in kan mi pui te po he tila chuan mi pui tling kal khom vek te kan nia kan hriat thiam hi ngai pui hi ama sei rom ti reng reng lo ama chu ha thin sia le ông lâu tết tụi mà có đúng lẽ rồi thằng he rồi kala tụi giờ tụi bỏ riết là win đó ở đây tụi có vào win trong phê để cho nó cấn hủ tụi bỏ hiền cấn sợi đủ lại cấn mà mỏng chín để cái riết lọp cái đó cấn mà mỏng cấn sợi chín đủ hùa hết trơn cấn VIP hồ cấn MLA thế là cấn minister hồ thế cấn general headquarter cấn hồ tụi liền tụi bỏ cấn hủ ní của hiền khát tiếc cấn riết cấn đường cấn vắt sợi anh lâu to chỉ là hết trơn in thiệt philim khi tụi mình là anh mà tiêm mình đóng hùn đất tụ anh ta là chút rừng thế khát tiếng khát tiếng là cả khá nhìn thiệt philim đó sang tụi mình là thay in cái riêng anh mà đi tới rồi khát đi lại khá quay anh thì khá là vắng ama chút nón thọ trầm thị non lệ anh thì lâu nan nghe nó còn xem về anh đi chú tôi là chuan bây giờ đi bui ở đủ lắm hơi anh ấy bui một tê xây từ riêng bị lục sôi bằng u chairman kalome when a hian general headquarters sa kan president chatak mai kan duron opala lian so tali a team te kan honorable MLA te pahni Pulal Ramliana Papuya Lunglei South Vial Tule kan executive kan EOB kan treasurer ni bokte tin upati lal himpuya Lunglei West Vial tu tangkai te le hilaya kan party swai tu te kan lom thar midom tak te kan lom lu thar te in zawa in chi bai ka buk cheu ni hei pu so tane a team te nen kan han jin chwa ka anuam meya puso ta thu soi tu na mi kha aril le in ka sia sai ha khan thaze mai na soi to boka ngai thak anuam ka ti a politics lo in lum le dan le politics kal phung ZPM alo pian dan thenga helaya kal phung thar du na chan kha asoi kim thale in ka sia a angai nom ka ti ani chuan hei VC in khante alo nai de tial la pathian zar kan dam nei chuan ni som le pahnia local council le village council kan in thang dona kan thei patop kan chwa chan mari ho an local la tu kina mi pahni khat kan lo lu te enge in campaign boruak te katia hei kan kal chhuak vek to a huawin kan kal chhuak vek to a pe mai ka kal chhuak le vek to tu na hian chung ten men kal pui le to boka le thian thazwal ten ti te hanon sei no ka an thorim na alo mon hein ka sia a in candidate ni ve si a tai mat taka kan ti lo chuan mi pui hian an lo shema a chu wang chuan kan tai mak na hi pathian mal som na kan nei na ani ti hi kan hriat thar fo hi thain ka sia a man ni khan le te po khan ka sei to a kan candidate pui te le party dang te ro hi chu tu ma sei chelo ila an that lo hi chu mi pui hian an sevet ke ni sei ngai lo re ngani chu wang chuan ke ma ni po hi kan in fak ngai lo kan that lo chu mi puin kan bulami te kan chen pui nge te ni tina kan mu te le thatiang khan an seveka chu wang chuan kan na tho dan hi min en kiau re ngani ti hi kan siat apoi mo ani ti chuanin kan zin na thil tam tak ka sei to ma ro chu kan sarkar na kum khas alo ting ve ta a sang ni sam ni le pali December ni ria ta khan sarkar lak lu kan ni a
ti chuan ni som pakhat atangin office kan lua ve tana chut mi atanga kan na tho tlang pui chu zoi ka duwa ke ma department b ka hian health department hi han soi ta ma sa ila hei tu na hian lunglei abik takin lunglei hi district capital a hian a upaber da tu a upaber tun ma tang chuanin e lunglei hi alian em a borsap ten oma khatiang e an ngai poimo em khani thina tuna point alian em a district lian beralania patient footfall po hi asang ani ti chuanin charge kalak tir khan ENT kha kum hi do nan lo nei to lawa ti chuan arang the ang berin ENT kan handa ta tin chu ba ka chuan lung doctor kan da tin chu ba ka chuan e lung doctor ba ka tuna hianin medicine specialist thar le e gynecologist thar kan da bel boka mani loka an la zom lawanga an exam result te la ngak mek te nia achana chu kan da tamzel na chan chu tur angza kwen la tak lo ma ro chu kan medicine specialist pu sai te a ha ema tin gynecologist doctor ma himi te po hi a ha lu tu ka a chair tol ani mi zai tur tam si naw nen tam si englai main chol an nei lawa doctor ho kan ti khom pui poin an khongai thak zia hi an hmu ani chutiang chuan tuna hian athar kan handa ni ta e zunung le hospital shim po hi kan han ti changtlung na sa ta so te me ma chutiang chuan sai ha ate po tuna hianin nimhlum doctor an nei lo reng te kha kan da tin chu ba ka chuanin e solaya sonin kan vakala an mamo thil tam takte kan va mu chwa bel chawa a mun te kan va fanga kang te po kan han ngai to zui zel dona tun ma khan health department hian e rural area thingtlang lama hrisel na hi an lo ngai poi mo deuh bik em ni o ti tur hian ma an lo lana sem ema chung an malang na chu kong le lama chuan politics a ham that na du wang te po a lang atam ema IPHS norms an tia chuan tlang rama mi sang thum zel ina an chhor theina tura hian sub center pakhat zel an turani a chutiang chuan clinic center te phe hi chu ministry in a recognize lo shima a hriat pui lawa funding po a local ve ngai lo ni tin chutiang chuan PHC te po hi IPHS norms anga chuan e tlang rambi ka hian plane ni lo phai ram ni lo hian mi sing ni zel ina an chhor thei tura pakhat a zel tur ti nia chumi anga te chuan e kan lo fall na sa ma PHC hi kan nei tur ai tam som thumin kan neya tin sub center hi kan nei tur ai tam som nga le paria tin kan neya chumi mai ba ka chuanin tuna chuanin NHM atangin health and wellness center te a oma tin clinic center kha tu moni minister te MLA ten an biala min vote tin chuan VC in solid chuan chumi khamin ti chuan chu ka peng cheu an lo ti zela an lo hong bor me ni chumi wang chuan thok tuin dai lo na kha ana sa mema tun ACDP a po khan clinic center kha an lo siam chawa ti chuanin ma se thok ACDP poisa top chuan a thok tura an la khatiang ACDP poisa mi khan thon le ta veka clinic center an sakte po chu engma zanei lawani tin chu ba ka charge kan lak tir te khan sang ni som ni le pathum kumtop lampang a in thandon naya party worker te in hlo fak na tan khan clinic center tereute te adung lam fit kwa awang lam kha fit engza che angeni kha khatiang tereute te noi za thak deuh kha an lo plan ani zanni le samthum le panga kha sakturin an lo zia ka an lo tia chuta chuan somnga le pariat kha an sazawa an nuwa khan pahni dangin hei poi kan san tia ma se chefa ran khop me ma ro chu kan pom sak ta thawa man tak tur kha ani lem lo boka chuta chuan kalung he oi lo em me ya hetiang clinic center man tlak tak tur chuang lo le na thok tu kan da thei chuang tur lo hi sak chhun zom kha ka du lo ta finance kan principal secretary te kan soma ti chuanin kan ka office
kan meeting a ti chuanin he thil hi i MO quarter thatak tak sak turte thalo tak sak that turte kan neya sub center ate quarter nei lo te tam tak kan neya i nurse quarter om lo boka heng sak nan hian atam tham sia katia e vai be chhariat le tem khania avai khan chuta chuanin kan han chaya ato pa chuan kan han hu chwa chu sak zo to vek anga report na ministry a an lo thon vek to a engkim kha kan nei to sang khan lo report ta ni ti chuan ati thei ve ta lo wang khan tui lo zetin kan sem ve ta a ti chuanin an mani sak chete te somruk vel ding kha a chem ema chuanin kan han save ta an mani sak tiat lek khan sak ve ngai ta chu te po chu social media te an han social ve khanglanga amaro chu zong in angum khak a hulo tiang dewin an mani plan le estimate sa ang vek khan kan sa a tuna kan sak teu nang ni ponin sak nual kha khang kha thatak takin samaula kan mang vek kher don lo ni a chana chu thok tu tur pek tur kan nei don lo tin a thena chuan a om to sa khwa khan tam tak om boka a then khata phei chuan a om to sa cheinan te mang mai ro ka tia keima thu in chu tiang te po chuan ti sakha ka nei bok ani ti chuan chu tia ang khop chuan thingtlang lama khan tran an lo la thok tu in dai lo na ana sata em a charge kan lak chia khan sub center tam tak za don lai mai kha arwak thaka tu ma thok tu nom lo ni kamang ang em a minister te MLA ten pakhatal min da sakro an ron tia kan shwai tu kan party shwai tu ten lo kala NGO lampang an lo kal boka anon ngen ngong a kalu hi hai em a ti chuanin rationalization kan ti ta a thok tu om to sa sub center pakhata hian health worker meichhia pakhat le mipa pakhat le 4th grade anom turani a health and wellness a hian health and wellness officer pakhat le health worker meichhia pakhat le mipa pakhat anom turani a khatianga anom na tanga kan pot chuak tat chawa za don lai somsari le pariat kha kan no khatta chuti chungpo chuan tuna hian nimina sia ha vela damdo in kan tlona te chuan CMO ten an lo soi chu health worker la nei mia lo na te kha kan lo la nei fo ani chutiang khop chuan kan buaya thok tu in dai lo na sa a ti chuanin thei to pin thok tu in dai lo na wangin tran kala a ti chuanin tun ma a infrastructure maintenance anti fund pakhat ministry tanga local tur hi local thin hi kan account officer in son tur khan min thil bu zewa hei hi achunga hian welfare ti oma chu welfare fund chu sarkar na thoka po health worker te aketa an thona regular ho hlo tura da ania ani lo hian an mang thina ni ti min shilta ti chuan chu ka be tangarangara tiang chuan in health worker kan lak theina turin kan deal ta CM a voi tam ka explain a DPNAR a voi tam ka explain a thok tu DPNAR a hnuai lam pang atangin aziak nok tur jong ka office a ka kowa thingpui ka inpuya to pa chuan DPNAR in mi za lak phelna min petani alom om heng ka sia mi za hi kan lak chuan health worker kan in dai lo nana sabi tu po hi tuna chuan kan phusuk thei to in karinga thingtlanga health worker ommia lo na te po hi kan no khat ve thei to in karing ani chutiang chuanin PHC a khan charge kala khan doctor pakhat ma om lo na kha som hi le paruk awma ayush doctor ina an lo en kol engemaw zat kha om boka UPAC ommia lo na kha engemaw zat an lo om boka ti chuan NHM ho an graduate ta poisa kan nei tlem si a kan manga ang em a National Health Mission a kan mission director te ne kan han meeting a eng ti kong zo point development na kan thona tura poisa hi pot khom ula doctor hi fill up phot meng ka tia ti chuan doctor somthum le pakwa kan la a doctor somthum pakwa kan lak chuan NHM atangin khang primary health center te CHC te UPHC te district hospital a
in dai lo na em anga te khanin kan da khatta a ti chuanin tura chuan doctor kan han nei kim ve ta mai ro chu doctor then khat kha post graduate zir turin alo to sa ho kha in service ko khan kal le tura pen kan lu hai le na ni a kan lak thar le te angai do na chu tiang chuanin ma hi kan la se em ani tin chu ba ka kalau kal masak pon ka sei to kha e ka tum masak ber chu district hospital di changtun ania district hospital di changtung tur hian ma kan la sa em a tuna hian CT scan la nei lo te lei sak tumin ma kan la ultrasound la nei lo te lei sak tumin ma kan la x-ray la nei lo te khatiang te ma kan la e district hospital zong hi changtlung taka kan tia specialist thatak tak te kan da chuan aizol te pan fo angai to lawanga phai te pan fo angai to don lawani chutiang tur chuan thei to pin district hospital lama tran kan la tin chu ti chung chuan kan thok tu masa le kan ministry masa ten khatiang anga rural area lama anlo in concentrate na sat awang khan ke chuan thil thar ti tiang ti in tertiary care lama nat na khir big en kol na lama tran la tiang ti in ma kala ta ti chuanin soto kan tia state organs ti su transplant na tur hi not to atangin national level atangin state tinin nei tura anti khan na satakin ka bo zuya ti chuanin e ato pa chon kum khat huwa establishment kan rem fela athok tu tur transplant coordinator tur te consultant tur te le athok tu apui bom tu dang te kan hu to a kan la to a chutiang chuan a operation theater tur kan ti fel to a tu na hian e license kan la ngak le meka license kan nei hun chuan phai lama tangin mithiam an local chuakanga helaya kal natna thak ngai kal chia ho to kha kan thak don ani ti chuan heng ho hian khongai thak em a durtla kan kal phei chuan mi pakhat hianin e World Kidney Day a khanin chief guest amin soma ka han kala ka ban re ka hian ti han min lo mana ka pi khongai takin kal ka zai ve theina tur hian tran pui ro poisa ka nei si lawa dialysis si voi sang khat chuang ka ti to ni alo te ka thin lung a ne ema chumi atang chuan ke point tran kala na sare zwala ti chuanin e khang ho kal zai ma mo kal thak ma mo ngoi te kha kal kan thak ve thei trep to a formality kan ti so ve trep to ni ti te kha ka han soi du ani tin chu ba ka chuanin lungnat na hi kan ve na sem ema kan ei le in te kan film khur tok thiam lo wang te thil mom le thil mui mer te thil thalo chi sang te ei te kan chinga tin kan thok rimin kan thok ha boka chunga wang chuan lungnat na ve ten tama lung zai na hi nei ve turin tunain tran kan la le meka operation theater atan hianin 4 crore angaya chu e Boeing Foundation a kan deal meka an mani point ZMC te po an ron en to an ron tlo to a tin a thok tu tur hi Dr. Mary hi AIMS a Delhi a thoka zir zo khan e ti chuanin a number te ka zong chhuak ka zuk som ngata to pa chuanin alo chuak du ta a post tur kha creation kan tia ka chuan ama po interview ten nei vek to an la fel to in karinga tuna chuan chutiang chuan Mary alo tho chuan khalaya khanin lung zai na kha kan tan ve thei to dona e Trinity ate Ebenezer ate lung zai thiam an ko chwa hian cheng noi re ate changa noi kwa an seng china ZMC a kan zai chuan noi khat le chan ve in an sim an zaianga chu po chu healthcare te kan nei ni chuan healthcare a khan abil thei do ni chu wangin healthcare registration hi 2 ngai poi mo tur in ngai poi mo lo wangin min ti boy em a nat na khir khalin to hnuwa healthcare ka min ti sakroin te ti thei to si lawa ri ru shom de min min siam thina chu wang chuan healthcare registration te hi kan MLA theu te le councillor ho te le kan block roi tu te kan unit roi tu te po hian ma ni chen na veng le muala hian apoi mo ni an hon lai chuanin registration ti tur ni ti hi kan soinon theu angai em ani tin chu ba ka chuanin neurosurgery kan ti le a thuak zai thiam hi e mel shiat pakhat kaneya
chu pa chu atira chon kan in mer shet big lawa aron zai thina trinity a min mu du thu alo soya alo kal ta kan han ti na tangin a thadon rem khan ka sia ti chuanin ZMC a hianin in setup chuan ka pui theng cheunga ti chuanin ZMC son zir chuak trep super specialist zir chuak trep me thla lo chuak tur pakhat kan nei boka chungte ne chuanin theater tur operation theater tur hi in wa sai the chuan ka tan pui theng chewa ti ta ka phur ma ti chuan governor kan governor kan chuak ta kha ka han pura ani hi CSR lama na sat taka paisa nuk lut thina ni wangin ani chuan IOC a min lo zia saka ti chuan tuna hena thang me ka kan mu thuai kan be se a thuak zai na po hi thuak zai man te ato ma chutiang chu man tlom takin kan zai le thei do na ni chutiang chuanin ma kan la tin IVF an tia IVF chu nu pa nau pai thei lo te takana an chi te han lak chwa naw an pai thei na tura buat sai kha nia khatia angkha tuna hian kan voi pui me boka a operation theater tur khami an mani establishment tur kha kan create do na tuna hian sarkar kan dil meka CM poka sei pui to finance ho poka sei pui to DPNAR te poka sei pui to chu po chu kan nei thei chuan Mizorama naw pai thei lo tam tak phai rei tak su kalapik takin sarkar na thokte zukal ring ngai sarkar thathum te an zukoma inten lo ngai thin ni khang hau tak zet me kha investment thatak ani donin ka sia chumi wang chuan chung te po chu ti ila kan ti ni chu tiang chuanin ma hi nat na khir bi ben von bi kan lo en kol theina tur hian ma na satakin kan lo la ni ti kha sia ti du chaw he VC campaign lai te ne heng te po hi mi pui te kan sia ti hi kan mo phurna ni ke ni in party te kan sia ti so hi pui mo em boka chumi wang chuanin ka han sei duwa kan sei puat angatin social welfare lama chan na satakin kan la a sei te po ka sei to thina social welfare a hian kum lama upato old age engma chom tu nei lo tan an pension lo tun ma a cheng zathum lo la thin te tin chu ba ka uido pension kan ti me thai pension lo la thin te cheng cheng zahni ve lek lo la thin te tin disable kan ti pian phungrwal ban lo cheng zanga lo la thin te kha azawai a thil thu khan cheng sang khat thewin kan ti punga zanga la thinin sang khat zanga an la to sang zathum la thinin sang khat zathum zahni la thinin sang khat zahni tiang khanin social welfare lama hei phe hi chu kan party policy ania kan party policy ani wang khan ti hlotin tumin theito pin tran kala a sarkarin kan finance department kan minister kan chief minister ni bokin alo ngai poi mo em boka chutiang chuanin tuna hian apungin kan pe chuak zar to ni tin chu ba ka chuanin MLA ten ruang phurte an lu hai pui em kan MLA fan te hi development wa ka ta na mananga ya kan pocket atang ten pe ka nga ya ruam te kan thon chwa ra se em a thingtlang khwa nei te phei chu aizol changan han thon chwa phei chuan a to thina khatiang zong kha kan policy a ZPM policy kan lo thun to sa ani wang khan kan han bo zui zara voile khata ti thei mai lowa ti fel tur neu lo vetting te finance ate engkim kha lo nga ya ti chuan cabinet te pass lo nga ya ato pa chuan kan pe fel ve ta September kha tang khan MLA ten an boy pui ngai mi alowin ambulance association ten kan in berema ti chuan sarkarin mithirwang chu athon ta zel bok ani chungte po chu kan policy kan ti thotin na ani bok ani tin chu ba ka chuanin gender budget mei chia te choi kan na tur liawin budget kan da ang ti kha kan da boka kan policy a chu kan budget session ma sepera khan kamu fa ti chuan khang te po kha ka kan nei theita cheng tam tak min pe a chi chuan mei chia te ham thatna tan hian tuna hianin kan lame bokani ti te kha kan soitel duwa tin tourism lama te po hian ma kan na sa ema tourism a hian community based in ma kan lang kan tia chu kan follow tiang chuanin ha scene festival te khilaya community ten an lo bua saya keini in NEC tangin cheng loi somin kan tran pui boka
tiang chuanin kut hlawt ling tak sarkar ni chung an hmanga khata khan poisa leng vel chu cheng nuai zahni ania kha ha community khan akal ral ta veka thil zuar tam takan oma hotel nei ten oma restaurant te nei ten oma chu tiang chuan kan nei ani tin chu ba ka leitlang pui music festival kan neya leitlang pui music festival khan ni thum chau ni ma se ahlung em a pathian in mal min soma leitlang pui music festival kan ti na chan hian concept aneya chu chu ka soi du chu tun ma in kan zo sap te om lai khan ser kon sat an lo nei thina chu ta chuanin hla ten in khwa sia ka ro tham lo hla ten sa an lungleng em a mizoram khop tin a tang pung khoma an zai hlua nuam an ti em ani chu wang chuan i music ka hian ser kon te an lo sang to em an lo be na sa to a khami sia khan lung lei lama hian music an tui pui mai chu wang chuan music festival hi ida ang kan ti ta a ti chuan kan han da ta ani thum chung le khan i hotel zong a fula guest room zong a fula thil zuar tam takan oma a top zana pheng chuan thil ei tur mu tur pom to lo an lei zong ne du tuka chu tiang chuanin khani thum chung le khan cheng noi za vel kha poisa leng vel a oma khang kha research khan nei ve kani tin winter festival hi aizol an lo mang to thina winter festival le festival patni hi ministry in cheng noi somni panga ve min sponsorin kan du festival kan mang theya ti chuanin winter festival kha kan han mang ta winter festival te phei chu a success ema azan khat na kha youth icon te hi mi har sa ve te chung ko ber tak atang lo chhor chhuak te ni a an tan platform siam sakang kan ti a ticket siamin an boy pui ta khami zan khan nuai som panga chuang kan hmu ni tin second hand serenade an lo kala an ni ho an local khan international band an ni a top zana khan nuai somli panga chuang hmu ni boka ti chuanin khami avaya kan han khalaya poisa leng vel kan dor siam te le khatiang chi sang zong mi puya lut kha cheng 4 crore vela kan chuta chutiang chuanin theito pin tourism lama hian ma kan la a chutiang chuanin ka soi tong khan lung lei lama po hianin hei kan iconic project te hi kan boy pui meka taramita khothira ti son skywalk te kan siam dona tin mizoram chau chuni lawin india ram pumpuya cross sang berda te kan tuma chutiang chan ma kan la meka thil chi sang in khilaya theiria ta kan prayer mountain te pokhi min chong trai na tlang tak ani tia holy place anga an lo sha the na turin tran kan la meka tin ral wonga ka biala phi chuan hi ral wong ho ten phur em a korlung tukte akong te an mani nan lo laya chutiang chuanin manrega tangin an lo laya chutiang chuan emele fan mei ba ka tu na po hianin eng scheme a te mo kan thuna solai te po so mizoram ta na achim lambik ta na mun to turin kan siam boka tin ro pui le ani thanom na ral wong khwa hi project ka kan zia thir china sarkar in lo ngai pui mo em a se ministry in ti chuanin ro pui le ani pan na tur kong poi thadem kan siam dona kar le tang hian a siam tu ten an ramam chil to don bok ani chutiang chuanin in fui na ngai ka ti kan soi le duwa tourism in hand holding policy application kan han honga lung le tang hian homestay deal po pakhat man lo om lawa restaurant deal pakhat an oma ma se akan han verify ti tlak ani lawa ti chuan pu minga teu hi karon phone deal teu ka tia karon soya tu na chuan an ron deal ve ta sapa homestay te hi atha em a hand holding atang point kan pe the tin unati tang point apek thea unati atanga apek thei dan chuan a class tara omanga ya homestay kha class tar kan siam don chuan entinan a in zom phei vekin ti khan entinan hoilange ka soyang puminga hotel tangin chut phei taila salai phei ho son a class tare an du chuan a in dot te khan extension ten tianga khata khanin an mi khwal lo thenna tur big room ten siamanga khata khan 50% an engeni kha an expenditure te kha sarkar ina pedona ni ministry ka ti reng chuan central ministry ti hria turnia mizoram sarkar ka ti lo chuan khatiang khan an pedona hetiang te poi kan in soi mu anga ya
hand holding package mun khata in deal tura tuna po hianin hotel tan te adil theya chuan restaurant tan te adil theya I enge ni kha homestay tan te adil theya khatiang tan khan adil theya wang khan tuna hian cheng noi nga min pe ve ka department of tourism tu ma than tur lam lo deal in lam lo ni hand holding package chu wang chuan thingpui dor nei tha te khatia angte khat enge mo lo thok tha le chan pui ngai te khan ron dir ula khata khan a om kan ti kha kan verify nga panga chu ka recommend ve thei do ni ka department a jang ha tu ma dil tu nom le ta lo ka be hi dong em a chang chuan chim lam pang hi in muang em a ke mang hian ri ve vat ro dik tak soi chuan kan in recommend to pange ke chu ka jing tho tang hian ka thu mai lo re chu wang chan pha son tur chuan kal ngai po thei lo ti ngai po thei lo ti vat anga ya thil kan ti to hi champion pui kan tum tur ani voina hian VC in candidate tur po in lo in khom no ka ring handing lok teu engza nge ni VC in candidate tur VC LC sorry LC VC cho shaning ka tirang LC cho handing to teu LC in candidate tur khati zat khenama lo me thu ro le ani le VC tur handing le lok tiang VC tur no me om cha lo ni mo thing tlang chon vak na sakhop me khong e VC tur rom mi om lo mi kan pa tam te ngai nia I chan ma ria khan kan in than tum khan min vote tum mi alo pakhatin min vote mi ron shil ruwa vote che ka tum lo re nga I lo kal pe lu to ka vote top che ti ni chu tiang chu ngai ve ni chu kan ti tak tak nga ya kan ti pe le si lo kha chuan ka mol pho te min kan tla do na thil kan ti tha em a chu wang chang he sarkar borok thachak na mang po hian in taima phat chuan in tling theang chu wang chuan in thei to bin chhuanga ya thei to kan chhuwa si lo kha chuan mai kan ti kha chuan in kan tan mol pho na mai ani don ani tin VC te pathian zara kan lo in thanganga hin te po kan lo tlingang henga te po hian chu hello tur a VCP po a local council chairman in khan na chungchang a po hian party te ron thiam ro tunge kan tiang tunge in bial tu MLA te in bial tu in ward councillor te ron thiam ro chu te a chuan ke manin thatok hle kan in ngai lai ai khan mi hian a thatur hian no thezo kani ti hi kan thria ta poimo em a chu te chin chu ba ka atam nei deu ta puin mi pakhat VCP ni reng te an ning thei lu tu a chang chuan chu wang chuan in ni chok te po hi a tha em a heng te chu southern headquarters subject te po ninga an lo rel fel mai te po karinga hetia ang thleng hian mi in VCP tur ten ngai tua vote ten thak pe lo thina ni VCP chapo de nei te local council chairman chapo de nei te tu man kan lo chak reng lawa in ngai tlomin thun huai rolin ti kha ramdin tharahlas khwa ke ma ka in council na ber chu leiro puina lem chatuan dai si lo hian kawanin kong min bo tir ka hlau mangi ti hi counseling ka ika sathin ke wa hi ka in ngai to thin chu wangin engkim hi le hi chuan alem vek ro puina lem mei ke po minister ka ni na hi pathian ma cho alem mei nakin loka chuan thi thut te tam eng tik ni moni chuan ka thidon sia ti ka ngai to ziani chumi huna chuan kan ro puina tak chatuan ta na pathian ni na min wa sai hi chang lo tu kan ni si chuan eng ma so don lawa kan zawa hian chumi ko nga chuan tran kan la pangai em ani kalome lomom le mai kan mamo lom le maya pirin pui soi kha kha jom sam tumina kanin kan ma lok in thana tu ra te i chuan hei